Thawnthu ngaihnawm tak tak he ka channel ah hian dah a ni a, Mizo thawnthu chi hrang hrang bakah Dragon, Fairy leh Lalfanu Lalfapa tih lam ngaihnawm ti thin te tan phei chuan hmaih phal chi a ni lo. Lo like in lo subscribe ve la, min lo share sak bawk la ka lawm hle ang. Tin, kar khatah vawi thum Saturday, Sunday leh Wednesday ah te ka rawn ti chhuak thin tawh dawn a ni tih kha min lo hriat sak dawn nia, ka lawm e. Tuna kan thawnthu ngaihthlak tur chu Rinawma leh Rinawm lova tih a ni. Hmanlai hian nupa inngaitlawm tak mai hi an awm a, in te reuh te ah chengin fa an nei lova, A tawpah chuan a nupui chuan fapa a nei ta hlauh mai a, an nupa chuan an lawm em em a. A hmingah chuan Rinawma tiin an phuah a. A hlanna an neih ni chuan ramhnuai thlarau Haldra an tih chu an inteah chuan a lo kal a. Haldra chu naute mutna bawm bulah chuan a va thu a, naute chuan hmalam hun tur Hmalam hun tha tak a neih tur thu sawiin chu bakah pawh kum 15 a nih ve leh thil pek ka pe dawn a ni. Sakawr tha tak leh vang tak mai chi ka pe dawn a, chu sakawr that em em chhan chu a tawng theih dawn vang a ni, a ti a. A sawi zawh ve leh chuan a inher a, a chhuak leh ta a. Chu mipa naupang chu chak tak leh thil ti thei takin a lo thang lian a, kum 15 a lo nih chuan putar mak deuh mai hi an inah chuan lo kalin an kawngkhar chu a rawn kik a. A lalnuin a rawn tirh thu leh a sakawr rawn kaih chu a lalnuin a lo tiam tawh anga a rawn pek a nih thu te a hrilh a. Tichuan chu putar maksak tak leh hmanlai hmel deuh chu a kal bo leh ta a. Mahse, a sakawr rawn dah chu mi reng reng te chuan an hmu duhin tha an ti em em mai a. Rinawma lah chuan a ni telin a sakawr chu a hmangaih telh telh mai bawk a. A tawpah chuan ina awm reng mai chu a ning ta a, Ka vanneihna zawng turin khawvel ram zauah ka chhuak dawn a ni, a ti a. A nu leh pa te chuan dan an tum lo va, a chhan pawh an inah chuan han awm duh zel, han awm duh zel chhan tur engteh vak mah a awm bawk si lo a ni. Tichuan a sakawr duh tak chu a dahna in atang chuan a kai chhuak a, a saddle te phahin a thu a, ramhnuai lam pan chuan a chhuak ta a. A sakawr a chuang chung chuan a kal zel a, thui tak a kal hnu chuan sakei paknei pahnih leh sakei pakhat lo intibuai lai hi a va hmu ta a. A sakawr chuan hmanhmawh takin i thal kha la chhuak la, sakei saw kap la, sakei baknei te saw chhan chhuak rawh, a ti a. Rinawma chuan ni e, chu chu ka tih tur a ni e, tiin a thal fang chu a thalah a vuah a, Reilo te a sakei chu leiah a tlu ta zar mai a. Sakei baknei pahnihte chu an lo kal hnai zel a, anmahni rawn chhan chhuaktu chu lawm hmel tak hian an rawn ngheng vel a, tichuan an pukah chuan an lut ta a. Rinawma chu ramhnuaiah chuan rei tak a kal a, a kal a kal hnu chuan thu ro pahnih muin a rawn lak tep tawh avanga hlau em em mai te chu a hmu fuh leh ta a. A sakawr bawk chuan, Hmanhmawh takin i thal kha la chhuak la, mu saw kap la, thu ro te saw chhan chhuak rawh, a lo ti leh a. Rinawma chuan, Ni e, chu chu ka tih dan tur a ni, a ti a. A thal chu a la chhuak a, reilo teah mu chu leiah a rawn tla ta a. Thu ro pahnihte chu an rawn thlawk hnai zel a, anmahni chhanhimtu bulah chuan ngampa takin leh lawm hmel takin an thlate an rawn zap a, tichuan an bu lamah an thlawk leh ta a. Tlangval chu kal zel a, tunah phei chuan an in atang chuan a kal hla hle tawh a ni. Mahse a sakawr chu chuti maia han chau mai tur chi hi a ni lo va, a pu phur chung chuan a kal zel a, a tawpah chuan lui lian tak mai lo luanna hmun chu an thleng ta a. Chu tui atang chuan tuipui sava var lo ding chhuak lai hi an hmu a. A hmuiah chuan pike sangha hi a lo pu vum mai a. Sakawr chuan, Hmanhmawh tak khan i thal kha la chhuak la, pike saw chhan chhuak rawh, a ti leh a. Tlangval chuan, Awle, chu chu ka tih tur a ni, a ti a. A thal fang chu a thal ngulah chuan an chuk tuah a. A hnu lawkah chuan tuipui sava chu thla parh duai chungin leiah chuan A thla a hliam tawrh vang chuan a rawn tlu ta a. Mahse Pike ve thung chu chhanchhuah a nih vang chuan a lawmzia entir nan amah chhanchhuaktu awmna lamah chuan a rawn hleuh phei a, lawm tih hriat tak hian amah chhanchhuaktu chu a en vang vang a, tichuan tuithuk lamah chuan a lut leh ta nghal a. Rinawma chu a sakawr chunga chuang chung chuan a kal zel a, tlai a nih hma chuan castle ropui tak mai awmna ah hian an thleng hlawl mai a. Reilote ah chuan lal hmaah tunge a nih te sawiin a tana thawk tura la turin a ngen ta a. Lalpa chuan chu sakawr chung chuang pa huaisen hmel tak hnenah chuan duhsak hmel tak hian eng ang in nge chenna tur atan i duh ang Tiin a lo zawt a. Tlangval chuan, Sakawr enkawltu nih ka duh a, mahse a hmasain ka sakawr dahna tur pindan leh ka sakawr chaw tur ka duh ang, a ti a. Lalpa chuan, Chungte chu i nei thei ang, tiin tlangval chu sakawr enkawltu tur chuan a la ta a. Tlangval chuan a hna a thawk tha bawk a, reiloteah chuan Lalina mite chuan an ngaina hlawm hle mai a. A bik takin Lalpa chuan a fak nasa thei hle mai a. Mahse, Laltana hnathawktute zingah chuan mi pakhat a hming Rinawm lova hi a awm a. Ani chuan Rinawma chu a thik thei em em mai a. A theihna apiangah chuan tihnat emaw a tum ran mai a. Chutianga ka tih chuan ka ti chhuak thei mai dawn a. Ka hmuh leh a ngai tawh dawn si lova, chutiang a nih chuan Lalpa duhsak ka ni leh mai dawn a ni, tiin a ngaihtuah a. Chutih lai chuan Lalpa chu a hlim lo hle mai a, a chhan pawh a nupui chu ramhuaiin a lal in atang chuan a rawn ruk chhuah daih vang a ni a. Thudik erawh chu Lalnu chuan Lalpa ṭhuihhruaite chu A ngainat lo mai bakah Lalpa ngei pawh chu a hmangaih lo a ni. Chuti chung chuan Lalpa chuan a nupui chu a thlahlel em em reng a, chuvang chuan a nupui chanchin chu a chhiahhlawh rinawm lova hnenah chuan a sawi chhuak fo thin a. Nikhat chu a chhiahhlawh chuan, Ka Lalpa hi mang ang taka a awm a ngai tawh lovang, a chhan pawh rinawma hian kan Lalnu hmelthaii chu ramhuai laka A chhan chhuah theih tur thu min hrilhin min insawi theih khum fo thin a ni, a ti a. Lalpa chuan, Chutianga a sawi nih chuan a thusawi ang chuan a chet a ngai nih chu, a ti a. Rinawma chu a hnena lo kal nghal turin a ti a. A hnenah chuan a lak atanga a nupui an ruk chhuah sak chu hmanhmawh taka tlang awmna atanga a rawn hruai haw nghal loh chuan a nunna in a tuar tur thu a hrilh a. A rawn hlawhtling a nih ve thung chuan a lawmmanah nasa taka chawimawi a nih tur thu a hrilh bawk a. Rinawma chuan chutiang chu engmah rinawm lova hnenah a sawi loh thu a hrilh pawh chuan awmzia a nei thei lo va. Lalpa chuan a thupek chu sawhsawn a tum der si lo va, tlangval pawh chuan engmah a sawiin awmzia a nei lo tih a hriat mai bakah Rei a dam tawh dawn lo a ni tih a hria a. Tichuan sakawr ina a sakawr nalh tak mai hnenah chuan kalin va mang tha a tum ta a. A bulah chuan dingin a va tap ta a. A sakawr chuan, Engin nge ti lungngai che a? tiin a lo zawt a. Tlangval chuan thil thlen dan zawng zawng te chu hrilhin tun hi An inhmuh tawp ta ber tur nia a hriat thu te a hrilh a. A sakawr chuan, Chu zawng chu nih chuan tanpui theih dan tur che a awm ang. Castle-a ceiling chungah violin hlui a awm a, chu chu la la, Lalnu an dahna hmun i thlen hunah i tum dawn nia. Chuan nang pawh thir phawh leh hriamhrei te kengin inthuam la, i chem te te Chu khawi hmunah pawh hman theih turin in ring bawk la. Ramhuaiin a khabe a tih a ti kau lai i hmuh ve leh a chawk chu engah va zuan la, i sat hlum dawn nia. Mahse hlauhna i nei tur a ni lovang, i tih dan tur ka hrilh che hi ring ang che, a ti a. Chung thu te chuan tlangval chu chung thu te chuan tlangval chu huaisenna thar a pe leh ta a. Tichuan Lalpa hnenah kalin phalna a va la te te a, a ruk tein a ral thuam chu a inbel a, Lal in silinga violin hlui tawh tak chu a la bawk a. A sakawr chu a dahna in atang chuan a kai chhuak a, tawi khawmuang tawh lovin ram huai awmna tlang lam pan chuan a tlan ta a. Rei pawh la ni lovang tihah chuan ramhuai chenna hmun chu a thleng ta a. A va kal hnaih chuan ramhuai chu a inluhna kawngka bula tui taka muhil a lo hnar bawrh bawrh chu a va hmu ta a. A hnar rin em avang chuan a awmna tlang te chu a nghing dur dur thei hial a. Chutia a hnar bawrh bawrh pah chuan a ang phuau mai bawk a, a chawk chaw eng chu a kaw zau tha bawk a, tlangval tan pawh va vah luh chu a harsa lo hle mai a. Chutianga a luh pawh chuan a hlau eih lo va, a va che nasa bawk a, rei lo te ah chuan chu ramhuai chu a thi ta a. Chutah Rinawma chu a lo vak chhuak leh a, a ralthuam te a sirah a dah te te a, ramhuai inchhungah chuan a lut ta a. Rangkachak hall ropui tak maia a va luh chuan Lalnu Thlunbea awm chu a va hmu ta a, rangkachak khai diat khauh tak pasarih hmanga thlun a lo ni a. Rinawma chuan chung khaidiat te chu a ti chak thei lo va. Mahse, a violin hlui tak pai chu phawrh chhuakin muang fan reih hian a han tum tan ta a. Chutah khaidiat te chu an che hrut hrut a, pakhat te tein Lalnu an phuarna atang chuan an tla zel a. A tawpah chuan Lalnu chu lo ding chhuak theiin a lo zalen ta a. Chu tlangval huaisen tak mai chu a en chuan a huaisenin a hmel a tha a ti bawk si a, a lawm em em mai a. Lalpa hnena hruai haw a tum thu a hrilh pawh chuan a rem ti nghal a. Lalnu lo haw leh thu chuan mitin mai chu A ti lawm hle mai a. Rinawma chuan Lalpa lo tiam tawh angin lawmman a dawng bawk a. Mahse tunah phei chuan Lalnu chuan Lalpa chu a hma ai mah a nasain a ngaihsak lo va, a biak pawhin a chhang lo va, a nui ngai lo va, ngaihtuahna hlimawm lo tak tak ngaihtuahin a pindanah chuan a inkhar khum tlat a. Chu chuan Lalpa chu a ti buai hle mai a. Nikhat chu Lalnu hnenah chuan a hlim loh chhan chu A zawt ta tawp mai a. Chutah Lalnu chuan, A, tlanga ramhuai ina rangkachak hall ka neih ang kha ka neih loh chuan ka hlim thei lovang. A chhan pawh khatiang ang hall kha khawiah mah hmuh tur a awm lo a ni, tiin a lo chhang a. Lalpa chuan, Chutiang ang i tana neih chu a awl ai lo hle ang. Chuan tuemaw chuan a ti thei ang tih pawh ka tiam thei lo che a ni, a ti a. Mahse, a harsatna te rinawm lova hnena a hrilh chuan ani chuan chumi tihhlawhtlin theih dan kawng chu a ping lutuk lovang. A chhan pawh rinawma chuan ramhuai in atang chuan rangkachak hall chu lal inah awlsam taka a rawn ken thlak theih tur thu a sawi asin a lo ti leh a. Tichuan rinawma chu Lalpa hmaah koh a ni leh ta a. Lalpa chuan a nunna te a la hmangaih a nih chuan ramhuai awmna tlang atanga rangkachak hall chu lal ina rawn sawn thla turin a ti leh ta a. Rinawma chuan chutiang tih a theih chu a sawi loh zia hrilh chiam mah sela awmzia a nei si lo. A kal a, a kal a rangkachak hall lak mai loh chu tih theih dang a nei leh ta lo. Thlem hleih theih loh khawp a tap chungin a sakawr mawi leh tha tak bulah chuan a kal leh ta a. Kumkhua atan va mang tha hi a tum a. A sakawr chuan, Engin nge tibuai che a? tiin a lo zawt a. Tlangval chuan, Rinawm lova chuan ka chanchin dawtin a lo sawi a. Ramhuai ina rangkachak hall chu Lalnu hnena ka sawn thla a nih loh chuan ka nunna in a tuar dawn a ni tiin a hrilh a. Tiin a hrilh a. A sakawr chuan, Chu aia thil pawimawh zawk chu a awm lo vem ni? Lawng lian tak i nei tur a ni ang. Chuan i violin pawh kha keng la, tlang atang chuan chu rangkachak hall chu i tum pahin i tawlh chhuah tir ang a, ramhuai pa sakawr chu a hmaah i kal tir ang a, chutiang chuan chu hall eng sut mai chu harsatna awm lovin i hawn thei mai ang, tiin a lo hrilh leh a. Rinawma chu engtin tin emaw? A awm a lo nuam ve leh ta a, a sakawr hrilh ang chuan ti lehin tlangah chuan a kal thleng a, a violin chu ding chung hian a han tum a, rangkachak hall chuan a rimawi tih rik chu a lo hria a, rimawi lam pan chuan a lo chhuak ta a, muang teng tein a lo tawlh zel a, tlang pel chuan a lo tawlh thleng ta a, chuta rangkachak hman te chu chuta rangkachak an hman te chu pawlh dal loh rangkachak fir hlaka sak a ni a, a hnuaiah ke a lo nei bawk a, tichuan tlangval chuan ramhuai pa sakawr chu hruaiin rangkachak hall nen a thlun zawm a. Chutiang chuan a lawng lian kenah chuan a phur lut thei ta a. Chutiang chuan lui tuite a kanpui a, hmelhem hauh lovin lal in chu a thlen thei ta a. Lalnu chu a lo lawm em em mai a, mahse a hma ang bawk chuan awmin Lalpa chu a be ngai lo va, Lalpa emaw midangte reng reng chuan a nui lai an hmu ngai lo a ni. Lalpa rilru chu tunah phei chuan a buai tak zet tawh a, Lalnu hnenah chuan a hlim loh chhan chu a zawt leh ta tawp mai a. Lalnu chuan ramhuai bula ka awm laia ka sakawr neih thin pahnihte tel lo chuan engtin nge ka hlim thei ang ni? Khatiang em em a sakawr mawi kha khawi hmunah mah hmuh tur a awm lo asin tiin a lo chhang leh a. Lalpa chuan I duh ang te hi thil awlsam tak a ni lo a ni. A chhan pawh khawi ngam an ni si lo va, a hma daih khan ramhnuai lamah an tlan bo daih tawh mai thei asin, a ti a, a chhuahsan leh ta a. Engtia tih tur nge tih a hriat lo avang chuan a lungngai leh ta em em mai a. Mahse, rinawm lova chuan Ka Lalpa hian chungte chu mang an nan hmang lo se la, a chhan pawh rinawma khan ramhuai pa sakawrte chu awlsam taka man theih tur thu a sawi alawm, a lo ti leh a. Rinawma chu Lalhmaa inlan tura koh a ti leh ta a. Lalpa chuan sakawr pahnihte chu a rawn hawn loh chuan thah a vo leh ta a, man tura thil tih theihna zawng zawng a hman loh chuan thah a ni ang a, A rawn man hlawhtling erawh chuan lawmman a pe leh dawn a ni. Rinawma chuan ramhuai pa sakawrte man chu a tan beisei tlak a ni lo tih chiang takin a hria a. Chuvang chuan a sakawr chu mang tha turin sakawr duahna inah chuan a kal leh ta a. Haldrain a pek sakawr chuan Engvai nge chutiang mai mai ei ṭah ni? Hmanhmawh takin ramhnuaiah kal la, i violin va tum la, engkim a ṭha leh mai ang, tiin a lo hrilh a. Rinawma chuan a sakawr hrilh ang chuan tiin ramhnuaiah chuan violin chu va tum ta a. Reiloteah chuan sakei baktei pahnih a lo chhanchhuah tawh te kha a hmaah chuan an rawn zuang chhuak a, a rimawi tih rik chu an rawn ngaithla a. Chutah harsatna i nei em ni? tiin an zawt ta a. Rinawma chuan, Nei em aw le? tiin a thil tih tur te chu a hrilh ta a. Chu veleh ramhnuai lamah an tlan leh nghal a, rang taka lo let lehin an hmaah chuan sakawr pahnih te chu an rawn khalh thleng ta mai a. Chutah Rinawma chuan a violin chu tum lehin sakawr te chu a inzui tir zel a, tichuan him takin sakawr inah chuan a hruai lut ta a. Lalnu hnenah. Him takin a thlen dawn tihna a ni. Lalpa lah chuan a nupui chu a hlim tawh ngeiin a beisei a, mahse a danglam a danglam phah chuang lo. Thukam khat mahin a be ngai lo va, tlangval huaisen tak chu a biak erawh chuan a hlim lohna chu a nep sawt hian a lang thung a. Tichuan Lalpa chuan eng thil nge tlak chham a, chutia a hlim loh reng mai tih chu a zawt leh ta a. A nupui chuan, Ramhuai pa sakawr te ka nei tawh a, rangkachak hawl tle eng sutah ka thu fo thei bawk a. Mahse ka thingrem mawi tak tak te, a chhunga ka thil hlu tak tak te ka dah khah thurna te kha chu ka hawng thei ta lo a ni. A chhan chu chahbi ka nei lo va, Chahbi te chu ka nei let leh thei lo a nih si chuan engtin nge ka hlim thei ang ni? a ti a. Lalpa chuan, Chung chahbi te chu khawiah nge an awm a? tiin la zawt leh a. Lalnu chuan, Ramhuai awmna tlang bula luiah khan a chhan pawh rinawma khan heta min hruai dawn khan ka paih alawm, tiin a chhang leh a. Lalpa chuan, A va han ho tak em? I chahbi duh chungchang mai mai chu i hmu leh thei dawn em tih chu ka tiam thei chiah lo che. A ti a, mahse chuti chung chuan hmuh leh dan ngaihtuah hram chu a tum leh ta a. Tichuan a chhiahhlawh rinawm lova hnenah chuan a sawipui leh ta a, rinawm lova chuan, Tinge Lalpa, chutiang te chu awlsam taka tih thei aniang chu? A chhan pawh rinawma chuan a duh phawt chuan Lalnu chahbi te chu awlsam taka a laksak theih tur thu inti thei takin a sawi alawm, a ti leh a. Lalpa chuan chuti nih chuan a thusawi chu ti ngei tura ka tih a ngai dawn a nih chu tiin Rinawma chu ramhuai tlang bula lui atang chuan Lalnu chahbi te chu rang taka la turin a ti leh ta a, a tih loh chuan na taka a thih tur thu a hrilh a ni. Hemi tum hi chuan tlangval chu a lungngai em em tawh lova, a chhan pawh Ka sakawr fing takin min pui leh thei mai ang, a ti a. Chutiang chuan a ngaihtuah vang a ni. A rin ang ngei chuan a sakawr chuan a kal pa a violin chu tum tur leh thil lo thleng tur lo ngaichang mai turin a hrilh a. Rinawma chuan a violin chu a tum tan ta a. Engemaw chen a tum hnu chuan tui atang chuan bike sangha a lo chhan chhuah tawh kha a lo dak chhuak a, tunge tih a rawn hriat ve leh chuan a puih theih na tur chi te a awm leh awm loh a rawn zawt a. Tlangval chuan aw min puih thei ang tiin a mamawh te chu a lo hrilh ta a. Chu veleh bike chu tui chhungah chuan a zuang lut leh nghal a. Rei lo te a lo chhuah lehin a kah chuan rangkachak chabi hi a rawn keng chhuak ta va va a. Amah chhan chhuak tupa chu a rawn pe ta a. Tlangval chu hmanhmawh takin chabi keng chuan a let leh ta a. Tunah chuan Lalnu chuan a duh duh hunah a duh ang angin a thingrem te chu a hawng thei tawh dawn a ni. Mahse chuti chung pawh chuan Lalpa nupui chu a hma ang bawk chuan a la ngui reng mai a. Lalpa chuan rinawm lova hnena a hrilh chuan rinawm lova chuan, Rinawma, a hmangaih vang a ni tih hi rinhlelh rual a ni lo. Chuvang chuan ka Lalpa hi thurawn ka pek theih chu rinawma rinawma lu tan mai hi a ni. Chumi hnuah chuan engkim a danglam tawh mai ang tiin a lo hrilh a. Lalpa chuan chu rawtna chu pawm a pawm zawng tak mai a lo ni a. Rei lo te a chutiang a tih chu a tum ta a ni. Mahse, nikha chu Rinawma sakawr chuan a hnenah chuan, Lalpa chuan i lu lak a tum a ni. Chuvang chuan hmanhmawh takin thinghmun lamah kal la, i violin kha va tum rawh. Chuan thu ro pahnihte hnenah chuan nunna tui bottle pe tur chein i lo ngen dawn nia. Chumi zawhah Lalnu hnenah kal la, i lu an tan hunah i lu chu i taksa a vuah leh a, Nunna tui chu theh turin i va hrilh nghal dawn nia, a ti a. Rinawma chuan hrilh a nih ang chuan ramhnuaiah kalin violin chu a va tum leh ta a, rei pawh a la ni lo tihah chuan thu ro pahnih hi a bulah chuan an rawn thlawk kual vel a. Chumi hnu lehah chuan a a bottle in nunna tui an rawn pe ta a ni. Rinawma chuan chu chu laiin Lalnu hnenah chuan a keng a, a lu an tan huna a lo tih nun leh theihna turin Lalnu chuan a hrilh ang chuan a ti a, tichuan Rinawma chu a lo tho leh ta a. A rawn dam tha var mai chauh ni lovin a hma ai mah a nasa zawk hian a hmel te chu a lo tha zual a. Lalpa chuan a thil hmuh chu mak a ti em em mai a. Lalnu hnenah chuan ama lu ngei chu tan sak a, nunna tui chuan theh ve turin a ti a. Lalnu chuan ngun hnam a la a, A kut chu a phar sang a, Lalpa lu chu a tan ta hmawk mai a. Leiah chuan a lum thla tawl mai a, mahse eng nunna tui mah theh lo va. Tichuan Lalpa ruang chu an la chhuak a, an phum ta a. Chutah Lalnu leh Rinawma inneihna chu ropui takin an lawm ta a, mahse Rinawm lova chu an Lalram atang chuan an hnawhchhuah an hnawhchhuah avangin mualpho takin a chhuak ta a. Sakawr fing tak chu Lal ina Lal inah chuan nuamsa takin a awm a, Lalnu leh Lalpa te chuan Magic violin, rangkachak hall leh ramhuai pa thil hlu tak tak te chu kawl tha vek chung chuan hlim takin an awm ta a ni, a tawp ta.